Ole thir tu te in Java in chebele vek ole tun tuma hianin Hnuchhuina update kha ti chhuak ania beng warna nena tangin thu kan donga hingpo ni sala yan nga thateyang police ta chuan ei charam din pui kum som panga mual from north Hnuchhuina update an ti chhuaka tual tha na man ruan yarin hlel chemte pani om ang muto anom chuan police riatir turin an nge na update an ti chhuak chuan kan police lamten chak thayang perin Hnuchhuina na an thok meka VC tele branch weme roi tu ten thei top an chua pui mek poka khotlaw mi pui te lo chi ai lo tu le Hnuchui konga kan thil mule hriat te zep nei lawa in hriatir zel turin kanin ngen an ti ani tual thana man ruwa niya rin hlel chemte char tar langin police ta chuan chemte lo muto aom ang lo muto anei tu om ang tal hria kanom chuan an hnuaia contact number talana hian arang theyang pera hriatir turin kan nge ne ti in report tu hi a hming le number thup tlat ani tur thu an tar langa ti chuan hei a report na tur hi SDPO number mobile phone number anon da 8259901971 le KSIO mobile phone number 8974362101 hei hi report na tur tia aron ta chuania chuta chuanin chinchang hria mo nge khatiang ang hria kha chuanin hemi number a hianin phone mai tur ani ti chuanin puwana khanin mani chauka chemte man thani chu kan thra chiang tu khot maya chemte pani ti bo kan omem ti in aron saini kha chunga cha tuna churil ruam reng maya chemte pani an char ti kan hriatir khan khatiang zong khanin ril ruwa lo oma chuwang chuanin aruang omna bul lokami ania amaro chu tikhan an muchau mai boxia tual thatu khanin midang talo tir tumin tun nuwa da chap lenge nia chu police ten an veng boxia khatilai kha tu emo o nana an ti ta po ani ve thei thawa chemte da tu khanin ruang mole chem ta char in kata khanin midang khalai huna kalru khan omangem ti te sleeper te pon jong hoi an mulawa khan chemte ol sam takin an mule thau boxia tin khami chemte nei tu kha ain hrekaranga tual thana chemte ani chuan azum thadon sia chuwang jon chemte hi amang ani nge chuan anei tu chung khwa anrel ruwa boi to viawin arin oma engpo ni sala chemte te baupal apo khanin tu chemte nge keim kha intinanin chung mai vai tak ani chuanin an thian ta chemte po kha la in kha midang rin hlel tir tum khanin amuna po khan anwata kha ani ve thei thau mai ni chuta chon chemte nei tu kha nge talo tir tum khanin police ten an chui chuakanga kami achemte nei tu kha an phiok cha to mai do na chutia ang hisab chuanin the tual thatu hian plan anei te po ani mai thaya engpo ni sala ya film khur te po ngai via wanga mual thuam khuwa te po film khur ngai viau dor ani kan in leng ten kan chem te ru kin an lo la chuak anga te khanin amuna pon lo wada de nge nianga ti te po kha kan chem te bawem ti lai te po kha lo ngai to tai la ole engpo ni sala chinchang hriate khatiang ang aru ka hria kan om ani chuanin soitong khan phone number kan ta da khanin kan hello report don ya